chibai leve kule nupakhat sile chuan kumsum ni lai mai chu ama chiam nge chang chu kothlera chuan alo chuar ve to thina chu ane zun na ber ni in afapa Pedro-A engkol nan chuan ahmangani sile chu me chemel thadang mai ni in abasal manuel ane na anine chuan kumsum ni paruk mi chau alani a abasal ne na anine nuwa chuan fapa pakhat anneya annupa chuan anin mga ema an khusak harsa in sumle palama chuan tlacham lekleka omjangte nei thin ma se anin mga ema wangte anin lungrual ema wangte chuan chung ko hlim tak an ni reng thawani manuela chu mi pachatang mai ni in anupuile afapatan chuan ni tin taima takin na athoka anupuile afapa chu rual otle tlachamin anumang ti mol chu ahlawa chuwang chuan ha po chui thelovin ni tin chuan Hnathawkin akal chuaka silei ero chu inlama chuan lo umin anin chung khurle an fapa chu alo enkola ani po chu Hnathawkin ponlama te lakal chuak velem lo ma se in chung khura chuan amo phurna te chu ahlen zo ema nupui thatak ani ve reng bokani amero chu chutia chung kwa hlimtlang taka an chen hola chuan vanduai thlang tang mai in an fapa Pedro-A kumruk atling kum chuan manuela chuan an Hnathawkna lama chuan to sual tokin ha aboral ta a to suala to vele chuan rang takin ambulance manga damdoi in panpui ngal ni ma se damdoi in an thlen chuan anunna an chan man to lawani sile chuan apasal boral chu atwar thiam lovin athla aphang em boka ama po chu alano pangin fapa no pangte engkol tur ane boknen ama bak chu athim ema an chen mek na khwa chu apasal manuel anen chuan an pian seilen na khwa anilo ve a anin ne nuwa an bem lu ve na mai ani wang chuan chu khwa chuan chung khat laina nai tak tuma an nei lawa chuwang chuan manuelan abora san nuwa po chuan silei dan chuan tuma chung khat laina hanbel tur chuang anom lawani atira chuan mani in khungai na le thlaphan na in arilu chu alwa khata ma se afapa chu ain kola angai ni ti sia in arilu chu atipa khawa ti chuan abasalin aboral nu kar khan nu ajang chuan jingkara dar thum vela thawin eitura siama aitur siam sa te chu chunlama chuan khulaya azwar kwal veli thina chumi ashal na poisa chu afapa nen anin kol nan chuan amang ve ta zelani chuna atho chana changa kumsum ni alawliam le nuwa po chuan sile chuan ana chu alaban san the chuang lawa tuna chuan kumsum ni pangalai mai chu ko a chuan alo cheng ve to bok nen mel hian te anga ve to ema tuma chung khat laina ne lem lo ma se mi ta chu achunga chuan an tha in athil zor te po chu dor tu anei tam thin le ni ama chu mei thai re thei tak mai ani ba ka miril ru thale ngil nei tak mai alang ni bok nen mi te tu sak po alo via wa athil zor te po chu mi te chuan an le du ema abikin thojan ni ale zirtop ni a chuan ain shal tam deu bek thina thlasik la chuan ain shal tam thei em boka achan chu ama dor tu reng chuan an chung ko e turte an le sak thina somhalam dar song vela chuan athil zor jong te chu asha zawle der to mai thina ni rin om le taima takana atho ranga wang chuan sile chuan an nu fa an e tur na chu athok chuak thei ve zela anin wa man turte afapa Pedro-A sikul fi turte afo man turte a e tur engkin mai chu atwa nga ve thei zela chuwa ka gardenin poisa tlema chung ada tha a chu afapa Pedro-A aloklang wal huna university de akal ve huna tan ti in alo khol thani afapatan chuan a thei top chuan zelin afapatan chuan engma ui ane lo lain amatan ero chuan a I chung te adu chung te alei ve ngai lawa poisa atho chuang ang te chu afapatan ti in thanim ngai takin a khol zela zingtin ma taka dar thum vela thawin chuna azor tur e tur te chu asiam loka afapatana e tur te abe vele veng nu in Pedro chu sikul kal turin athla liama
chumi hnuah chuan ama pawh chu hmanhmawh taka insiam zui vele in kawtthler lamah chuan eitur te chu zuar turin a kal chhuak vele thina a thawmhnaw hak ngai rengmai chu a inbela aprun pangpar hmanga mawi taka cheimawi chu kumtam tak chu a lo ring char tawh a leina tur pawisa a nei lo ani lova Pedro dan chuan pawisa a khawl tam thei lawang tih hlavin ama dan chuan pawisa a hmang thei meuh lo ani nikhat pawh chawl lova na chu a thawh char reng awang chuan sile chu a chawin a hnung zang te a ke te chu a khamna le ut mai thina mahse a phun nawi ngai lova a lung awi lo ngai hek lova a fapa Pedro dana Hnathawk ani tih chu an hriat hlat awang chuan a thil ti engkim maya chuan a lunga awi em zel ani Pedro chuan anu zingkara hma taka thowa eitur a siam te chuna khawlaia eitur a zuar thin te chu ami chuan lo hmu ve vek mahse anu thaw rimna te anu ina atana a beina sa chia te chu a hre thiam vak lova ngai tua pawh a ngai tua em ngai lova engemaw chang chuan anu thil zuar chu a Zahpui ve thina a bikin engine ni sikul an chawlh nia chuan anu rual chuan khawlaia thil zuar tur chuan a kal chhuak ve thina anu in eitur a zawrh lai te chuan customer te hnenah chuan eitur te chu lo pe in pawisa te a lo la khawma anu tan chuan a tangkai thei ang chuan a lo tangkai ve viau zel ani ano ban deuh lai zawng chuan Pedro chuan anu chu angai sang em boka mahse hunte lo kal zelin high school a lo ra ve taka chuan an sikula chuan zirlai house tak nu Lehkha office kal nei te a then dawr lian tak nei te le a then zirtir tufa te an ne nok hlawma chung zirlai house tak mai ho kara chuan Pedro chuan ni tin sikul chu a kal ve zela atira chuan enga ma ngai lim lo ma se unte ha alo kal zela azirlai puite le ama chu engkhai khinte alo ching tan ta a anu Lehkha mi hausa le changkang tak te le anu ni tin ha basket a eitur te khaya khawlaia thil zuar thian chu a khai khin ta fo maya anu Hnathawk chu a sitin a Zahpui tan ta tlat mai ani nikhat chu zirtop ni chunhlam to hi ni in Pedro chu a thian te pathum nen chuan khawlaia an kal mek la chuan anu in a hminga arong ko thawm chu a heta a Pedro chuan anu chu ava ena nidang ang bukin anu chuan a prun pangpar hmanga cheimoi luito dak mai chu akonga chuan lo shengin abula chuan eitur a zawrhlai mek te chu alo oma anu chu a Zahpui hlat awang chuan Pedro chuan anu chu a hmulo der ta a thian te pawh chuan Pedro nu chu ron en ve in Pedro nu ni ti reng an shelova Pedro chuan anu chu a Zahpui em awang chuan anu in a kauna pawh chu shelo derin anu chu shelo ang mai in a kalpel ta sile chuan a fapa chuan a Zahpui ani ti a hre si lova a han aw nun le thin mahse Pedro chu a lo hoi le du si lova chuwang chuan sile pawh chu a beidong ve ta ni chumi tlaiah chuan Pedro-A ina a han ho chuan nidang ang thawin anu chuan atan eitur te a lo siam fele diam to Pedro chu dokan bula chuan ron thu in anu chuan chumi ni thil thleng ve chu engma a lo zui chuak lova zona engma a zawrh lova chumi aya chuan Pedro hnenah chuan vuin sikul lamte nuamem ti in a zuta mahse Pedro chuan engtin ma a lo chhang lova sile chuan ka fapa du tak eitur te hi tilum le turin min du em a han thile pawh chuan Pedro chuan karela tam lo angai lo ve lo ti hmakin anu chu pindan lama alu san ta daya sile chuan a fapa mi sia chu mak ti deuh viau mahse engma a zoi chuang lova chumi hnuah pawh chuan zona engma chumi chungchanga chuan a zo zui chuang lova ni Pedro chuan high school chu thatakin a lo zir chuak ve ta tuna chuan university a lo kal ve tan dun ta ka wang chuan sile chuan kumtam tak chunga a lo khol tu khum hnuaia a da that poisa chu la chuakin Pedro-A university a kalna tur dan chuan a beta ti chuan Pedro chu university kal tur chuan a in buat sai ve ta a kalna tur chu an khwa tang chuan motora minute somli kal vel ni in chuda chuan Pedro chuan university chu a kal ve don ani
akal chua do nia chuan sile chuan ba chua na hun thleng chuan Pedro chu avatla a akhua a harlokin ahnuka uldeu chun maya ma che Pedro hmuah chuan lim hmel a pului sham shama Pedro a ba za lu dona chuan ka fapa luang takin kalla I thlen huna milo shil do nia ti in a cha a Pedro bo chuan ole kanu alo ti ve maya ti chuan Pedro chu ba za chuan chuang lu tin an kal ta a sile chuan lungleng le ko har em an kal yam thleng chuan alo thlir zui reng ani ina a hole vele chuan an hangai chu a han thok tan le ta a Pedro bo chuan akal na tur hmun chu thlengin chumi tu ka chang chuan university a chuan akal ve tan ta a tunruma phe hi chuan an khua high school akal lai ai ma bo khan zirlai hote chu an changkangin nule pa hausa tak tak nei te an lo ni hloma chung ho chinga chuan Pedro chuan nun chu a han mang vele tan ta a atira chuan ama chu in sitin she om han de deuh viau ma se tlangwal fin le Lehkha thiam thei tak mai ani wang chuan reilo te a chuan ama chu an chiam rem le thei maya ma se mi ten anu chanchin le an Hnathawktu an han zo chang biang chuan anu chuan e tur zorna dor lian tak ani thu an hena chuan a soi thina dot mu hlom chu a soi bik lo na a thudik tak anu chung changa chuan mi hena a soi ngam ngai lawa anu chuan aprun ngai reng pangpar hmanga chemoi luido dang mai eng lai po a ain bel reng thin thu te jingkara ma taka thawa e tura chiam thin thu te a e tur shalna changa poisa chu khol khoma Pedro azerna ta na khumhnuaya ada thathin chungchang te chu a soi langai lawani sile chuan afapa Pedro chu angai thin em awang chuan cholnia chuan a phone thina Pedro chuan anu phone chu alo lave maya ma che anu hena chuan kanu kabuai lutuk ti a chuan lamlo chiamin reilo te chau alo bichina sile chuan afapa chu angai em awangin reideu hlek te han biak ve te achaka a chanchin te university chanchin te chu hanjo ve te po du ma che chudiang ang soina hun po afapa chuan a siam sak ngai lawa ma che chudiang chu ani chung po chuan sile chu a phun noi ngai lawa ngoi rengin a hna chu a thok le maya afapa dan chuan nu ani na nga amo phurna te chu hlen chu angai tum chuan a thei to pa chwa zela afapa ero chuan alaka chuan amo phurna a hlen lo em ti chu a she ve renga ma che adem ngai lawa afapa dan chuan nu chaber ni tum chuan a thei to ala chwa reng thawani Pedro chuan akum khatna chu thatakin azau ve ta a akum ni na anjan le tira chuan nula pakhat Gabrielai nen chuan anin tong ta a Gabrielai chu Fresno changa local ni in chung ko thei tak mai a changa lo chor chuak ani a nula mel thatak le ril ru tluang tang mai ani boka ani bo chuan Pedro chu alo ngai na in alo mangai em a an pani chuan thakhat lai mai an lo enjoy ve nuwa chuan nikha chu Gabrielai chuan Pedro hena chuan an chung ko chanchin a zota a Pedro chuan atira chuan a han chang she deu do na ma se a soi nge angai che wan chuan Gabrielai hena chuan anu chuan e tur zorna dor lian tak ani thu a soi ta a Gabrielai chuan eng e tur zorna nge ni a ti in alo zota Pedro chuan she deu tak chungin anu in ni tina e tura zor thin ming chu alo soya chumi hnuwa chuan Gabrielai chuan engma a soi zoi to lem lawa ma che chumi hnu kar khan hnuwa chuan nikha chu Gabrielai chuan Pedro hena chuan anu chu hmu ve adu thu a soi tamau maya Pedro chuan abial nu le anu in hmu tir chu alo du ozong lawa chuwang chuan abial nu hena chuan chuan lama a chiam ta a in soi film thei shama amai ro chu kumkhat alo vele hnu in nikha chu Pedro chuan abial nu Gabrielai chu an khwa chuan akal pui ta a anu hmu pui to ma chu da chuan shuai ani lawa Gabrielai chuan an khwa chu hmu ve reng adu thu a sui wang chawakal an ni joka Pedro chuan anu chuan an mani chu lo hmu fu in alo aw mayang ti te chu a hlau ru hlia maya
chu tiang chu ani lain tibal thil thu in gabria lai chuan silia in khula kil khata athil zorti alo din pui la chu awa mu fu ta a sile chuan dor tu ani lai mek lo ni in athil zorti chu ama dor tu tin na chuan nui sang chungin alo pe meka gabria lai chuan lo en jengin Pedro hena chuan tite Pedro vale ve te ang kai ve chin cha ke mai tamia chen lom ni atita a chuti la chuan silai bo chuan anmani chu lo mu in Pedro chu aron auta a Pedro chuan sia lo der hantung yal ma se anu chuan aming nge in arong ko to si a chuwang chuan haider the ani ta si lawa shedak chungin abiano chu anu bula chuan avakal puita a sele chuan Pedro chu alangai to e mawang chuan lo kwa nga chu chukin angai to zia te alo che ngal mol mula Gabriela chu nui sanga inin henula hi tunge ni ti in Pedro chu azota Pedro chuan Gabriela ini hi ti in alo in mer sha ti ri ta shama chu vele chuan sele chuan tamel chu la in Gabriela chu aveta a relo te anti ti ho nu in sele chuan Gabriela le Pedro hena chuan in jurna lamte enge an chuan engtika nge inin ton reng ti in azota a ma se Pedro chuan anu chu achang chang wak to lawa anu ina zona te chu chang lavin abianu chu akaya akal son pui tadaya Gabriela chuan Pedro hena chuan inu kha angai nat kati in atamel zorte kha tamel skai to zonga alatui berani ati a Pedro chuan engdin ma achang lawa anu le Hnathawktu chu Zahpuia dawang chuan abianu hena po chuan han soipui zoiwak chu anu lawani chumizana chuan Gabriela chuan Pedro hena chuan Pedro nu thatak ineya ma se engatinge chanchin isoi chuangai reng lo ti in azota a Pedro chuan anu chanchin chu soichak lo hle ma se Gabriela chuan azotak zel se wang chuan apa inabora san nu changa anu chuan atheitu chua enkol thute jingkara dar thum vela thawa chuna azur tur e tur siam chin thute e tur achiam sa te zuara ama chu achom thute chu asoi ve ta shama Gabriela chuan ngun de walongai thlai in Pedro hena chuan Pedro inu chuan nangma amanga em che wangin ama shi ompo poi salavin jingkara ma taka athawa itan e turte azuara chutiang khop chuan itan rim takin na atholain enga nge nangin ama chu ilo Zahpui tang maya chu thil za thlak ani lawa inu Zahpui chu aza thlak ka ti chu kani areng thuwa itana athona sat e mawang chuan inu chu chuang em tur ini chu ka sin alauti a chuta po chuan Pedro chuan engtin ma Gabriela chu achang le chuang lawa ma se chumi zana ero chuan Gabriela thu choite chu abenga chuan jinom jengin muthil atumpo chuan amuhil thei tamia lawani Pedro chuan azirla chu thatakin alojir zaweta a avapa in hlolin na achangani ti alojia chuan sile chu ahlim ema Pedro an hlolin na achanglai chu wangmu venge achak awang chuan Pedro an ama chu ron som lem lo ma se Pedro chu troi om ve turakal chu atung ta a englai mai in ama tan thum nu tharte lengai reng lau chu awe khana tan bazara kalin akor hak tur chu alei ve ta a chu kor chu ha in asam chu an thenam no chuan moi takin aphyar sak boka ti chuan e tur asiam sa ti chu keng chungin Pedro a hlolin a chan chu wa mu pui tum chuan akal ve ta ni University auditorium a chuan tlarhnung bera sile chu amate chau chuan alo thu vera na Pedro chuan abianu Gabriela le anu le pa te dan chuan Lehkha an thutna turin siet alo lak saksa a anu ero chu ama chewa thutir tum sa janin tlarhnung lama chuan a thutna tur siet chu alo hausak ve thunga sile chu avui chuang reng lawa chulai hmuna chuan ama te chau chuan lo thu ve janin afapa in loman adon lai te chuan war em alo avin nasa dakina ko chu alo benga mi te chuan ama chu tungi ani an reng lawa Pedro an chu tiang din mon a thlen theina chan chu jingkara dar thuma thau chua ka hale rim taka na atho thina wang ani ti reng tuma chuan an shelawani
program te an man zo hnuwa chuan zirlai hlawhlin na changthar ho te chu an nu le pa te an una ho te nen chuan thla te an la hluma Pedro-A ero chuan anu chu aron ngai ven lova thla lak pui turin achum hek lova abianu kapria lai le anu le pa te ero chu angai venin angai sak viau thung ani Pedro chu abianu kapria lai nen chuan thla an la duna gebria lai nu le pa te po chu thla lak puin azirlai pui te ho te nen po chuan thla an la a chuti la chuan sile ero chu an sira chuan ngoi rengin alo ding ve renga afapa chu lompuina te hantlana thla lak pui ve te po achaka mi te akyang an omlo ve le chuan Pedro kyanga chuan vakal ve in ka fapa kalompui hle mai che te pa chuan han kwa ta a Pedro po chuan mi ten an te mang ti hlau ni om takin anu chu relo te chu arong kwa ve a kalomi kanu ati a ma se chu thu a soilai po chuan anu chu en lavin le lam a hoi le dai to ni auditorium chunga ma hun an man zo hnuwa chuan mi te chu pona kal chuakin wana chuan thengkha chuan thla an la a thengkha chuan e tur te an lo e ho boka sile chu dukan pakhat bula chuan ama te chau chuan lo thu ve ranin zirlai ten an nu le pa te ne na thla an la te hlim taka an ti ti ho lai te chu alo thlir renga tamlen second chu ama te chau chuan a e ta a tuma chuan ama chu an ron ngai venin an ngai sak ve reng lova afapa Pedro taknya po chu akyanga chuan arong kalmi alavani ti chuan ai tur ken te e pui tu po nei lova ama te chawa e nu chuan in lampan chuan ba chin a hong ve le ta a in a thlen hnuwa chuan angai te bukin ama te chau chuan e tur te chu e in zana chuan amu a jinga ma taka dar thum vela chuan tho le in e tur te chu a siam le ta a chumi ni a po chuan a e tur siam sa te chu ko thlera chuan a chuar le a fapa puitling ane ve to hnuwa po chuan ani din na chu alaban san thei chuang lavani mifing le lekha thiam tak anyangin Pedro chuan reilo te a chuan na thatang mai a hmuta der maya chumi hnu kumni hnuwa chuan abianu kapria lai nen chuan ani nei ta a ani nei ni a po chuan anu chen na an khuwa chuan in nei na hun chu man adu lova khopui an hathon hmana chuan in nei na chu an bua sai ta a chumi hun mang tur chuan silei po chu ba za chuangin akal ve le ta a afapa te in nei ni a po chuan a thum hno nei than ber aniangin afapa Pedro-A graduate ni a ha ka ta na ale akor fual pol bok chu a in ben le ta a chumi ni a po chuan Pedro chuan anu chu angai ven lova anu a chuan an lai chin hlato tak tak mai te chu angai sak zo ka mi te kara chuan anu rethei tak mai chu a Zahpui le ta tlat mai ni hun te alokal zela na thatak a tho ve hnuwa po chuan Pedro chuan anu chu alangai sak em chuang lova kum khata voi ni chau anu chu a kol thina chu Christmas ni ale a birthday a chau anu chu phonin chu da po chuan relo te chau a be thina anu chu poisa tlema chung te han thon ve thin bok ma se anu tan chuan in engkol na dai ane chuang lova chu wangin sele chuan ani tin na chu alaban san the chuang lavani kum khata voi kha chau anu chu lo turin Pedro chu an khwa chuan akal thina chumi chang po chuan anu tan chuan huna ane ngai chuang lova anu ne na anom dum lai reilo te chung po chuan phone manga anu ina thlak le zia chu angai twa chang reng lova anu ne na chuan nam siamin rei au man lo thu ashila anu in angai ngoi la chuan reilo te umin akal san le thuai thina ni tuna chuan sile chu akumte alo tamve to baka kumdam tak chung jing kara ma taka thawa ni tin ha taka na atho reng thina wa chuan atak sa te chu an lo chak lo tu in akete aban te an chak lo tu ema achang phe chuan atak sa na chem chuma wa chuan zana po amu hil the ngai lawa chuti chung chuan dar thuma chuan khuma changa thawin anangai chu athok le thina chun lama po chuan ha le nat po selavin kothler lama chuan athil siam cha te zwar dor chuan akha chuak le thina tum kha chu an thenom nu pakha chuan ama chu akhonga ema wang chuan Pedro ne na poisa tam jok dil mai ta che ti in thu aron ta a ma se sele chuan nilove
tuna chuan ka fapa Pedro chuan chung ko thar anei tu a ama chu ti buaya atana phur rit ni ka du lawani ti in alo changa an thenam no chuan sile chu akhongai em awang chuan Pedro chu adem hle maya ma se sile te na chuan engma asoi chuak lem lawani Lehkha chu ni atlang san hle to nuwa po chuan sile kongka chu alaron in hon reng lawa wang chuan an thenam no chu angai a thata lawa sile chu wangai ventum chuan anina chuan avakala kongka ahan ke po chuan sile chuan aron chang reng lawa chu wang chuan angai thatu lo lutuk chuan kongka chu ti chia in chunga chuan aluta a chuda chuan sile chu akuma chuan khochik sang tak nei na alo mu a athin zon ve chu na ati em awang chuan alo dum ngoi mai boka unre tak chu na chu alo twar do na a midang te ti bua chu a she wang chuan alo ngoi pui tlata ama chuan alo twar tlok rimotani a thenom nu mare chuan ambulance call ngalin chumi nuwa chuan sile i notebook atang chuan Pedro phone number chu a han la chuaka ti chuan Pedro chu kolin anu na sataka adam lo thu chu a shia tir ve ta a Pedro chuan meeting poimo tang mai ani lai lo ni in atira chuan phone chu alo la du lawa amai ro chu mare chuan a kol non le thina wang chuan a poimo viawani ringin phone chu a pick up ve ta a chuda chuan mare chuan anu din hmona that lo thu te a han she chuan Pedro chuan manhmo takin pindan chu a chwa sana akara chuan thulutin manhmo takin angkholam pan chuan ain khal hong ve ta a kalkonga chuan na sataka in ngai to in nidanga anulaka alane ngai reng lo in thiam lo na satak maya alo nei ta a athin te chu to tup up main asia a damdo in a thlen vele chuan nurse ne na chuan anu omna chu azota a nurse chuan anu pindan lam chu ko mu in manhmo takin anu mutna lam chu apan le tangalani sile chuan oxygen mask lo vo in han en mai bo chuan adam lo na sa hle ani ti chu asia Theih ngala sile chu a chau em awang chuan amit po aming pe meu lova ma se abindan chunga keben thom an sha chuan amit alo ming diara afapa Pedro chu aron ho chuan chau tak chunga ron nuin ka fapa Pedro ilau kanani mo aron tita a Pedro chuan ngoi ringin anu kudvun chuar do tak mai te amel dang ve mai te chu ahan ena alai na lutuka ariru chu in thiam lo na le in chirna in alwa khata chumi jana chuan anu amuthilhan chuan puna nar chu chui chuakin kanu hian he na hi engchin nge anei to isha em ti in azota a nar chuan kumkhat je chu tuna anana wang hian kandam do in hi alo pan do ni tu ma ron shwai tu ane ngai lawa ama te chawin ba sa chuangin alo kal thina ma se aphun noi ngai lawa tu chunga ma alung oi lo thu asui ngai hek lawa alo kala piangin na thukle thei tu radam chat adu thu te kan ne na asui thina ni in entier tura alo kal rengin kudruakin alo kal ngai lawa ama siam sa tamlen sui tak engi moza dalo kenga chu Hnathawktu tele damlo te ne na min sem kwal thina ni chu wang chuan damlo te helai hmuna Hnathawktu reng te hian enu hi kan ngai na em vekasin ti ina alo shila nurse akal chon vele chuan Pedro chu in zum zo lovin lungche takin atap chuak ta a anu in atana hale rim takana athok chungpo a anu mangai le na chang ashelote anu azapui la thin te chu ama chu ain huwa in ain zapui em a athil ti wang chuan ain chir tak zeta anu in kung kha chuang lai mai na nakir khan tak mai alo ve to chungpo a alo shat pui reng lo mai te damlo na tak chunga ama ain entier tura mun hlataka damdo in alo pan thin te chu alai na tin ariru chu ashom tak zetani chumi tu chinga chuan Pedro chu anin lama chuan avakala in chunga chuan aluta alo seilen na in anu in mangai taka engkol seilen na in chu alo ram lek to maya ma se anu chuan aphak ang tok ka alo la engkol ve sham awang chuan alo la ding ve ringa Pedro chu anu pindana chuan lutin chhuara tang chuan anu notebook chu ala chuaka ti chuan a han chiar ta a
anu chuan ni tina tamlens a hral chhuah zate chuta tanga poisa a hmu chhuah zate a khol thei zate uluk takin alo chin chia a phek tina chuan Pedro hming chu lo lang zelin Pedro tan hi Pedro tan ti in alo chiang zela Pedro-A chu a hmangai ziate sikula kal thei lawang ti a hlau thu te chumi awanga jing tin ma taka dar thuma thawa atam lens zor tur te a siam thin thu te Pedro-A an hlo thlin a chan ni a hlim zia le a fapa chu a chuan zia te na thatak a thotak awanga a hlim zia te chu alo zia klar del dula ma se Pedro chuan a thlo khat em awang te le a phone khat em awang ti a khua a har then zia te a fapa chu a ngai zia te alo ziak na sa hle bawk ani damdo ina ale le nuwa chuan Pedro chuan narsen anu aning kol lai te chu uluk tak alo in ve zelin anu chuan tlak cham engma ani lo na turin a thei tu ba chwa jela Lehkha chu anu nen chawa anum la chuan anu koda chuan von sakin kanu inotbu kha ka mu chwa ka a han the chuan sile chuan engma ani lawania ka fapa alo ti wata Pedro chuan kanu kumsum ni chung te meu ke ma tan ni tin dar thuma thau chuak che in tamlens isiama izwara katana chutiang khopa thei to be chwala chuan ke chuan kalau Zahpui che ni chung khat ka thian te ne na ithil zorna kianga kan lau kalaya min lau au chung khan min lau kauri kha ka shelo ani lawa kanu ini ti ka thian ten an riat kha ka do lawa wangin I chung kha ka shelo dera ka mulo der ta che ni graduation de ya bo khan ka Zahpuia wang bok che in midang kara I thut ve karem te lawa tlar hnunga nangma chawing ka thutir che chu chau po chu alani lawa nupui ka nei ni ange bo khan mi kara khan chuang taka kanu ini ti sia tir tur ka ne lain chutiang chuan ka ti du lawa kil khata tu ma sia lovin kanu ini ti po sia jeng lovin ka tir le bok che ni ma se kanu nang chuan khang thil jong ka ti hnuwa bo khan voi khate ma isoi chel ngai lawa ka chan chin hi a thalo jong in tu hne na ma isoi chuang ngai lawa kalaka po I voi ngai bok hek lawani hetiang khopa nu chale katana in pe zau kani la che hian ke ve thung hi engtin nge hetiang khopa fapa lak lo le Zahpui taka hiang kalau chwa the jok le ati anu chuan mangai na khat mitming ne na ama chu lo mel chungin akuta chuan dingte in avon saka ka fapa Pedro ka thu chui hi lo ngai thabe thung ro o englai ma in ilaka hiang ka vui ngai lawa ka ngai em jeng che chin tuna nangma in choi chwa ta kang khan voi khate ma ka thinunga hian kala ngai tua ngai lo che karilua hian katan chuan ka fapa mi fel tak in renga e chunga thil thlengte I hun ton te hian tlemin ati boy mai chau che lum chuwang chuan in thiam lo reng chuang che ati ta Pedro chuan kanu heng thil jong I chunga ka ti to hnuwa po hian mo ti in alo zota anu chuan oni e ka fapa a chan chu ka fapa in mi awalom no chuan an fa de chu an hmanga em renga chu eng thil ma in ati danglam thei ani ngai lawani alo ti chumini chuan changhpum chuan annu fa chuan an ti du na kumsum ni chung jong khan annu fa chuan ti na hun po an ni ngai lawa Pedro chuan anu chu a Zahpuia akianga chu adu ngai lawa wangin anu nen chuan ti na hun tur an ni ngai reng lawa tunjuma hi chuan kumni chung zonga an soi la zong te kha soi vek tum ni om tak main an ru te an soi chuang du na unhlim tak an nu fa chuan an mang dun ta ni nili alo liam le nuwa chuan tu kha chu silai chu athau har thei tatlat lo maya doctor de chuan na se takin ama chu an boy puya eng mo chen nuwa chuan alo har chuak vele ta ma se adin mon chu a thatak tak thei to chuang lawa doctor ten an thei tu bin engkol ma se anat na chu alo na chat tu em awang chuan engkol dam thei alo ni to lawa Pedro chuan doctor ten anu chan tuma an thei to ban chwala chu thlapha takin alo clear ve renga doctor te angkal zon vele chuan anu kianga chuan athu anu chu re tak adam to dong lawani ti ani po chuan asia thiam ve wang chuan thlahlel em in anu chu a chel renga
chumi hnu rei lo tia chuan anu chu a boral ta ni anu mutna pindan ruaka chuan Pedro chu hun engemaw chen chu a thu renga anu chu a hun lain duatin hmangai na chang lo shelo ma se a hun top dona lai to viau ma se anu tan hun a bek ve wangte anu in angai dam thu a hria da wangte chuan tlem chuan a relu chu anuam ve dewa ma se papa ani na anga anu laka amo phurna kong shanga alo hlen lawa wang chuan a in chirna chu engdeka ma are thei do don chuang lawani Silia I vuinia chuan an khwami zung ti an local vek tamai mo ti tur hial khopin mi pui chu an tam em maya mi te chuan sile chu nu thatak mai le thil phal tak ani wang chuan an ui zia te war takin an lo soi hloma phei khok siam tu pakhat po chuan sile chuan kumchom panga chung lai mai chu kumtin Christmas ni alo thlena piangin ai tur siam cha te chu anina chuan arun pek ja thin thu te le angil nei na le athil phalna te wang chuan ama chu a ui zia te war takin a thian te hlena alo sei ve boka Pedro chuan mi ten anu chanchin an soi te chu alo she ve veka anu chu angai sangin angai hlu zwal ema ma se tuna chuan akianga a to si lavani anu an vuiliam hnuwa chuan Pedro chuan adop nan ti in anu pindana chuan alu le ta a chuda chuan anu thom hnu hak hluite athil ni ang te chu ala khoma an in lama chuan da thata dan ati ni anu buini na anna thona lama an le hnuwa bo chuan Pedro chuan anu chu alanga ema anu bak chu angai twana chuan ala leng lawa zana te po chuan anu pui kabja lai hena chuan zanrei tak thlengin anu chanchin chu asoi reng maya lak cham ani lo nana anu chuan theitop chua a in kol thin thu te no bangte ani lai tangin anu chu jingkara dar thuma thawa na athu ngal thin thu le chutiang khoba atana in bezawa atana no ni tling em ani chungpo a ama chuan anu chu Zahpuia mi kara ama chu anu ni ti po asia tir du ngai lo te chu ain thiam lo sia te le ain chir sia te chu chap chungin asoya gabja lai chuan uluk ema Pedro chu chei chu longai thlang sakin asoi zo vele chuan Pedro chu alo nema adikalum Pedro ma se hungkal do chu ikau kir thei to lawa ma se inu hun do ba akia ngai theya inu chuan nang ma nge angai dam thu chele a hwar lo thu che alo shil man bok che ni nangin imo phurna hlen zo lo ema in ngain in thiam lo ema la inu tan chuan a hun top dona a fapa in mangai taka I en kol kha atan chuan a hlu em ve thau dona chin chuwang chuan in thiam lo to lo la rilrunuam takin tum do ro ti in alo nema chumi tu ka chang chuan Pedro chuan office akal jan vele ta a office hlen chuan an Hnathawktu pakhat chuan I tha engi an zela ti in alo zota Pedro chuan kanu ka chun ni kanu ka chana katwarna em ani kanu chuan no pangte kani lai changin katan jim takin na athok thina ni tin jingkara dar thuma thawin tamlen suzor torte achiama chu chuna kholaya te azwara chumi wang chuan university kakal zo ve theya tundin mon hi kanu wang liawin ka thlengani ti in war takin anu chanchin chu alo zoi chuaka a thopui pa chuan hansoi mai turpo ashelawa ma se engma zoi lo ma se Pedro chuan pui ate chuang lawa a hun lain anu chanchin chu chuang takin alo zoi ngai lawa tuna tlai to ma se mi de shiata anu chanchin chu chuang taka hansoi chwale chu adu thlatani zamtinin amudona piangin Pedro chuan anu notu chu la chuakin achiar le thina anu in achanchin aziak te chu ngai nom ti em in achiara achang chuan amitwe tla a achang chuan anu thil ziak te chu a hlimpui boka ma se tuna chuan anu chu akianga omve to silawa ahun laya anu hmangai le na chang alo hre si lau khan ama chu aladina zui reng thawani ole ngai thatu du takte tuna nu le pa kan la ne ne chuan kan nu le pa te ngai hluna chang sha ila nakina Pedro ang khan kanin cher ve lo nan nu le pa duan le hmangai tur kan nei la hian kan nu le pa ti hi duatin ingai sak sham shamang u
ka thun thu sui ado thlinga min lo ngai thlak sak le wangin in zawai chunga kalum em e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilangai thla ho leng u FSG bungjuk chang khatna changa chang thumna thu hi kan chiarange no pang te u lalpa chuan innu le inpa te thu zom ro u chu thildik ani chi a inu le ipa choi mo ro chu thupek tiam ne masaber ani chuti chuan itan acha anga leya hian idam rei bokang pathian mal somna dong tu ni le dam rei kan du ne chuan kan nu le pa te thu oila an mani choi moila an rilu tina tu ne lovin an hlimna thlen tu ni zezuk itum chawang u